Jacinta ziaktu Mafaka Khiangte bungkhatna Office lam pan chuan hmanhmawh takin a tlan dawr dawr a, traffic jam nasa nen sana an bih leh zauh thin. Tukin hi company lam hotu ten an rawn tlawh tur ni kha a ni miau a, a thlen hmaa an pu ten an lo thlen khalh chu a hlau tak zet a ni. A hmanhmawh em avanga a taxi hman lai atanga chhuk a, ke a office lam pan pawh a ni reng a. Chutia sana bih chunga a tlan dawr dawr lai chuan bike ke chik tuar leh a brake ri hrawih ri chuan a ngaihtuahna chu a ti harh chiang hle mai. Chutih rual chiah chuan a dinhmun derthawn zia pawh a hre nghal. Sorry, ka kalna tur ka lo en lo a ni. Ka hmanhmawh tawh lutuk a, office tlai ka hlau nen min ngaidam hram teh tih pahin amah su tep tu bike khalh tupa lam chu an hawi nghal a. Full face khumin a mit chiah a lang. Bullet chunga lo thu chuan chiang taka lo melhin Ok, keimah zawk a ni e. Keipawh ka duh aia ka tlai avangin ka lo tlan chak deuh a ni e. Khawi lamah ngei kal dawn? tih pah chuan a kut hrawl zet chu a rawn phar chhuak ta nghal a. Jacintai chuan a kut chu lo banin an office te chu a hrilh ve mai bawk a. Tirawh, kan kalna tur lam a inang a nih chu hmanhmawh ve ve chu inphur phei ang hmiang a rawn tih takah chuan Jacintai pawn hnialna hman a nei tawh lo. A chuan ve mai loh chuan a tlai dawn tlat tih a hrethiam nghal. Chu pa a hmel hriat ngai loh leh a hmel pawh a hmuh theih loh hnung seat ah chuan a car chho ve ta nghal a. Ka kawngah tih pah a Jacinta-i kut laksakin eng dang sawi tawh lo chuan a kawh chhuah pui ta zawk a. Jacinta-i tleirawl lai atanga ngaihzawng pawh ngaihsak mumal hman lova hna a chilh bur mai chu mak tak hian engtin emawni deuh tlat hian awmin a inhria a, mak pawh a inti ru ve tho. Nuam lah chu a ti veng veng leh nghal. Reiloteah office bul chu an thleng ta mai reng a, Jacinta chuan lawmthu hrilh mawlh mawlh chungin kal mai an tum a, chutah amah phurtupa chuan I van hmanhmawh fal tak, keipawh i kalna tur office lam tho ah lawm ka kal dawn tih pahin a hmai khuhna chu hawngin a rawn nuih sang a, chu hmel an hmu zet chu Jacintai meuh pawh a zam ve lek lek. A sambu dum hlap mai leh a dar pharh hlai hlap mai, awm tut al mai leh dulkiar hauh si lo. Velvet kawr dum leh sneaker Nike var nalh zet fai bawk si te engkim chu a mipa dream thin ang chiah chiah a ni tlat mai. Chutah a bula a lo din phei chuan a mi dip nat zia a lo lang nghal hian a hria. Mahse, chuti maia Jacinta-i chu zam mai chi a ni bik lo. Mizo hmeichhia chuan a lian pawl tak fit nga leh inches ruk lai a ni ve a. A pian a mawi tawkin a vun a nung sar a, a sam rawng pianpui dum hlup si lo, buang lutuk si lo. Ni thlara eng sen lek lek a lang si leh a company form suit dum a hnuai lam khup khuh lo tawk chiah a a pawn fen fen leh a bak zawnga a chawn chhem thei pian ang maia mam zaih mai te leh a pheikhawk sang bun te leh amah hrim hrim mi vantlang chung lama leng a nihna chuan a confi na pangai bawk chu rawn neih tirin office lam pan chuan an kal dun ta hlawk hlawk a. Staff dang lo hmutute chuan chu mite pahnih kal dun chu mit tla dawn dawn hian an lo en a, inhmeh lo tih reng an awm lo. Jacintai pawh chuan eng emaw ti riau hian nuam tih veng veng na hi nei hian a inhria a, a kalpui pa a hming leh a veng a la hriat hauh loh chu an melh zawk a, ani lah chuan hma lam ding taka thlirin inring tawk tak tih hriat em em hian hma lam panin pheikhai zang vah mai hian a kal thauh thauh mai a. Jacintai chuan Animal Planet vela keite pian mawi zet leh huai sar zet saseh tur zawnga kal kual thauh thauh hi a ang ber hian a hria a. Office main gate an lut a, a kalpui pa chuan Tah hian ka ding khawmuang lawk ang e tih pahin a tawp san ta a. Jacintai pawh office ground floor atanga lift ah chuan lut nghalin a hmanhmawh tawh zia a hre chhuak nghal zuk a. Mahse a rilru kil khatah erawh chuan kha pa kha a cham tlat lawi si. Ama dawhkan lam pan nghalin an pute lo thlen hmaa file khawih zawh loh a neih nizan lama a tlaivar pui tep tawh chu la chhuakin a khawih zui nghal mawlh mawlh a. A thawhpuite dangin an lo biakna leh an zawhna tunge lo thlahtu che kha tih thawm chu hre mah se chhang hman a ni tawh tlat lo. An company hi Aizawlah hian thla hnih an ranna chiah a ni a, private bank niin sum investment erawh a sang hle thung a. India ramah lut thuk zel ila company lenzia chu a lang chiang tulh tulh tlat hi a ni. Mizoramah hian risk rawn lahin sumdawn bul tan a fuh dawn em tia enchhinna niin heta thawk tur hian Jacinta pawh a interview ve thlap a nih kha. An phek buai nuaih nuai a ni ber mai. An company neitu ber a lo kal dawn tlat alawm. A hming an hriat dan lah chu Rex tih tawp a ni mai sia, a hmel an la hmu ngai bawk si lo, an manager chiahin a hre sa nih chu. Tuna Jacinta-i buai em em na pawh hi an manager vai hur zetin a hmeichhe buaipui lutuk avanga a pending ho a khawih a ni a, sum leh pai hmuhna tur a nih chuan Mizo nula thenkhat lah hi vai hmaah leh hnam dang laka lo inphal rai tawk lah hian lo awm ve ziah bawk si. A hah lutuk Thawsa hliam mai chuan a biang te chu tih teih chawp ni si lo hian a ti tai tek mai a, piai pilh mai hlauhawm khawp a ni. Chu chuan a ti lang duhawm zual hian a hriat leh nghal a, chutia file lam hlir piah a kun ngar ngar lai chuan a thil tih a a lo insawr bing deuh aniang. Midang zawng an reh tak thup leh an din vek pawh a lo hre hauh lo va. Chutah a hming dik taka kohna ri chu an manager aw a ni tih a hai lo. Rang taka an hawi chhuah nghal chuan staff dang zawng chu an lo ding fel than tawh mai tih a hmu nghal a. Chutah an manager lam a va hawi chuan a au chhuak lo chauh chu a ni e. An manager bula ding chu an en nawn leh thin. Darkar pawh la liam lova amah phurtu ngei kha a ni si. Tunah chuan coat suit buang dak hlarh hain a lo ding to lur mai. Jacintai chu a rawn melh zawk a, hrehawm pawn a awm hauh si lo. Chutah Deputy Manager zawk chu. An tawng chhuakin, Hei hi kan pu, he company neitupa fapa Rex Lalfakawma a ni e, tiin a introduce nghal a. Chutah staff te chuan a mal te te a chibaiin an phu ta sang sang a. Jacinta-i pawh chuan, Sir, Jacinta-i ka ni e, tiin a va chibai ve a. Jacinta lo ti sup a, eng dang sawi lo chuan lehlam a hawisan leh ta daih a. A hmaa bike a phur tupa nelawm tak kha a ni ta hauh lo. Tunah chuan zahawmna in a khat a ni hrim mai. Jacinta-i chu a te chem chem hian a inhria a, chutah Miss Jacinta ka office ah ka be duh che, i file nen khan lo lut ang che ti chhum hmakin A office lam a pan nghal a, manager chuan hlauhthawn hmel fe a Jacinta rawn melhin an pu hmuh loh chuan a kuta hmui hupin engmah sawi lo tur a ngenna mitmeng nen chuan a rawn melh tawk tawk a. Jacintai pawh chuan a file pawm tun chung chuan pu ber office lam pan tur chuan a inbuatsaih nghal a, a kal hma chuan darthlalangah a in en leh zawk a. Chutah confi zet chuan pu ber room pan pah chuan pheichheh mawi zet chu a khai phei ta lauh lauh a, chutah kawngka chu hawngin Sir may I come in? tiin a va dil dak dak a, Jacinta lo lut rawh tia aw ngaihno bui lo zet hian a hmaa thutthleng sofa single ah chuan thu turin a ti nghal a, an hmaa dawhkanah chuan file chu dah turin an ti nghal a. Chutah darkar chanve vel a ni ta, file hrang hrang chu an ching let kual vel a, chutah a rawn dak chhuak leh chuan Miss Jacinta ka lawm e tih pahin manager atana dah vaipa Abdul Hasim a lam chu hawiin a nel awmna zawng zawng chu a thlawk bo ta maw tih mai tur a ni. English dak nalh zet hian a hau ta phiar phiar mai, chutah a tawp nan. Naktukah Shillong-ah office-ah ka pa zuk hmu ang che. Anin a la ngaidam thei che nih chuan a ngaidam ang che. Kei chuan ka ngaidam thei tawh lo che. Thu tawp a siam ta nghal hmiah mai. Chutah mi puitling a nih zia a lo lang leh ta. A hma sikhen liam ta lawk a, sakei ang mai a hlauhawm kha. Jacinta-i lam a lo hawi leh chuan a hmela thinrimna awm miah lo hian, Miss Jacinta-i chungah ka lawm e. I hna ni hauh lo avanga i lo hah hrep avang khan ka lawm a, company tan thahnem i ngaihzia pawh ka hria e. Ka pa pawh i chanchin leh i hnathawh dan ka zuk hrilh thuai ange. Kal tawh rawh le, hahdam takin va awm rawh, tiin a rawn nui sang a. Jacinta pawh a ngaihna hre lo zet chuan pu ber room atang chuan a chhuak ve ta zan zan a. A thutna a thlen hnu chuan pu ber bike ah chuangin a kawngah a kua a ni tih vel a ngaihtuah chuan a zak deuh chu a sen leh tan tan thin a. Chutah va ngaihtuah muk awm ve Terry chuan a ti harh zuk a. A hmaah chuan pu ber chu a lo ding reng chu niin a lai chhe ve teuh kher mai. Rex hi Shillong a piang sei lian niin a nu leh pa hi Shillong chhuak niin Mizo dik tak pi leh pu atanga mi hausa hmasa an nihna chu chhawm nungin an chhungkua hian he company hi an inhlan chhawng chho ta zel a. Rex pawh hian a zirlaite zir zoin a pa in he company a kutah hlan mai a tum hnai tawh a, chumi atana a chher hriamna leh inbuatsaih nan leh company zau zel nana Mizoram a rawn inbun an ni a. Rex-a hian Mizoram hi a la hmuh miah lo avanga a pa bula lo kal dil kha a ni reng a ni. Vawiin hi Mizorama ni thum a chamna ni chiah a ni bawk a ni. Jacinta chuan a thutna atanga thawh chhuah pahin tihpalh sar a lo ti var a. Rex chuan thu rawh thu rawh thawh a ngai lo tih pahin staff dang thutna lam chu a pan phei ta zel a. Jacinta-i pawh chuan pu ber mah ni se a en zui lo thei lo a ni e. Ama khumah chuan a office bang chu chung lam melh reng chuan a mut ngaiin darkar chanve emaw lai chu a hmu tawh a. A taksa a chau tak zet mahse a mit a chhin rual chiah chuan kha sak hmel tha leh pianphung duhawm zet kha a hmaah chuan rawn ding tlat hian a hre zel si. Ngati nge hetianga ka awm ve tak mai? A hun kal tawh te an ngaihtuah kir a, a phu loh pui pui nia a hriat te pawn an lo beisei ve fo tawh thin kha a ni a. Tumahna ngaihtuahna tak tak an la luh khung ngai lo. Tuna a nun a rawn inlar a la hriat chian hauh loh, pawm lai neih nge nei lo. A lo duh ve dawn nge dawn lo pawh a hriat loh chuan a bual a der chu a ni si. Chutah a tih ngaihna hre lo chuan a lu chu an kek leh nawk nawk thin a, lo hmutu awm se la mak ti taka thlir tur chu a ni reng a ni. A chang leh a nui ang ver ver bawk sia, chutah inngaihtuah harhin eng nge maw ka lo buai ve viau ni. Kan inbual daih teh ang tiin bathroom ah lutin shower hnuaiah chuan zai rat rat chungin a inbual ta sar sar a. Zan hun a liam a, a tuk chu office kal a lo ni leh ta mai a. Tuk danga awlsam taka insiam mai thin kha tukin zet zawng darthlalang hmaah darkar chanve zet a hmang ral ve ta. Ama dawhkan lam pana a kal mek lai chuan a dawhkan a lo awm ta hauh lo mai. A hawi hai chiang lutuk a ngaihna hre lo zeta a hawi kual lai chuan Miss Jacinta he lamah tih thawm rawn chhuahna lam chu an hawi phei vat a. Office peon chuan nui sangin he lamah i dawhkan sawn a ni e a rawn tih chuan i he lo chuan a zui ve nghal mai a. Chutah manager room ah chuan lutin manager thar neiin a secretary ah a awm a ngai dawn a nih ringin a phurna leh a peih lohna a inchen reng ta awm e. Chutah manager dawhkan lam a va hawi phei chuan thutna a lo awl hliau bawk si a, chutah dawhkan lam a en chuan amah ber pawh chu a ding khawng ta at reng mai. Manager tih hnuaia a hming inziak chu a en nawn leh thin. Jacinta Lallawmkimi ama hming ngei chu a ni si. Chutih lai chiah chuan dawhkana phone chu a rawn ri ta ral ral. A phu vak leh nghal. Amah pawh chu a nui a za lek lek mai. Chutah rang taka la nghalin a aw ngaihno bei zet chuan, Hello. Lehlam atang chuan Miss Jacinta i room i thlen tawh ngei ka ring. Nangmah aia tha tur manager rintlak tur ka hmu lo va, hrilh lawk lo chia khatia thil ka lo tih tak avang khan ngaihdam ka dil e. Ka ring tawk chia, ka rin tawk ang tak chia hna tha taka thawk turin duhsakna ka hlan a che. Naktuk zanah i kaisan lawmna party chu nei a ni ang. In duhzawng pakhat theuh office staff ten in hruai thei ang. Office ka rawn tawh fo hman dawn lo vangin i kutah ka hlan e. Reksa aw ngei a ni e. Jacinta-i chuan chhan tuma a ka an zuau lai chuan phone chu a inkat ta hmiah mai bawk si. Jacinta-i meuh pawh a hamhaih chiang ve hle mai. Nimin lawkah khan office staff pakhat ve mai kha tunah chuan manager a ni tawh tlat. Chutah a mumang mai a nih ringin a ninsik leh vel thul. Chutah a tak ngei a lo ni si. A lawm lutuk a hamhaih chu au vak te pawh a chakin a zak rum rum zawk a dem awm lo ve. Jacinta-i chuan a thutnaah chuan thuin an maimi chhing vang vang a. Kal zel dan tur leh office mawhphurhna lian tak a ko a tla chu hnehsawh taka kenkawh tumin a inhum ruh sauh sauh a. A lo dream thin leh a beisei, mahse a beisei ngam si loh dinhmunah a ding mek chu a ni si. Hna a chilh bur mai a nihna chuan a rawn luah khat leh ta nghal a, chutah bel hmet riin rang takin peon lo lut hnenah chuan office staff zawng zawng te meeting room ah kal vek tur an ti nghal a. Meeting room a va luh chuan An lo thu kim vek tawh zawk a, chutah manager thutna thut rual chuan an zap thu hlawm a, chutah thuneitu aw tak chuan company kal zel dan tur ruahmanna thar an siam thuai tur thu te leh staff te pawh chen la tur te leh an harsatna nei pawh engkim sawi hreh lo tur chuan chahin a tawp nan hei min hriat angin nimin maia inkiang a thu thin a kha vawiinah chuan. Manager dinhmun ka lo hauh ta. He dinhmun hi ka ta bik a ni lo va, company pawh ka ta bik ni lovin kan vai a ta a ni a, hmasawnna kawngah theihtawp chhuah turin ka ngen tak meuh meuh che u ni e. Tichuan, naktuk zanah party kan chaw nghal ang. Kan pute lam atangin engkim ruahman tawh a ni e. In duh ber, in bialnu emaw, bialpa emaw sawm theiha hruai thei a ni ang. Mahse, mawi lo leh smart lo taka khawsa lo turin ka chah nawn leh che u, tiin a tawp a khar ta nghal a. Staff ho pawn kut an beng dar dar mai. Lawmpuina kut thing meuha rawn chi baiin an hlim tlang hle. Darkar a liam a, office ban a lo ni a. Jacinta pawh Millennium lamah party na a a hak tur kawr fual a pian nena inrem thlap mai. A sen no mawi zet a khup khuh loh tawk vel chiah chiah chu leiin phur takin in lam pan chuan a haw ta vang vang a. Party na lam pan tur chuan Jacinta pawh a inpeih ta thlap. A tawp nan darthlalang hmaah chuan an in en leh vang vang a, amah pawn nalh a inti ve khawp mai. Chutah pawn lama motor horn ri chuan amah kohna a ni tih hriain a room atang chuan a kal chhuak ta zan zan a. A nu a hringtu meuh pawn Mate i nalh lutuk zahawm tak khan aw. Tiin a rawn vai liam a, a fanu hi a chhuang ve tawk a ni. Pasal tha tak hmu ve thei pawh niin a hria. Mahse a fanu lah hian mipa lam reng reng a ngaihsak der loh zia leh hna a atchilh bur mai chuan a rilru pawh a ti hah lek lek thin. Nula naupang lo tak, kum 30 lai a ni ve tawh miau a ni. Chutah Jacinta-i pawh chuan a naupan lai atanga a lo kawm tawh Albert-a chu sawm ve rawiin a thawhpui dang ten an kawppui te theuh an kalpui dawn tih a chian sa em avang chuan Albert-a chu a chhas ang takin a sawm ve ta rawi a ni. Albert-a chuan, Huiham, an lo ti rai a. Jacinta-i a ding chawt a, Enge dik lo a awm ami? An ti hu mai a. Albert-a chuan, Ni lo, ni lo, khatiang khawp kha ni lo nalh tih chu hria ila, ka ngaizawng daih tawh ang che, Lalfanu lut rawh le, tih pahin car kawngkhar chu lo hawn sakin party na lam pan chuan an tawlh chhuak ta zal zal a. Party na hmun an va thlen chuan an lo tam tawh kher mai. Music cool taka lo riin an lo ri dup dup mai a. Jacinta-i chuan a ngaihna hre lo zet a, a hawi kual lai chuan staff zinga pakhat chuan, Jacinta, zanin hian Pu Berte chhungkua leh phai lama staff tam tak an lo tel ve nia, inchung lamah khian an nghak cheu a rawn tih chuan Albert-a lama a kut pek pahin inchung lam pan chuan an kal phei ta nghal a. An kal pel ho pawh chuan an lo melh zui vawng vawng hlawm a, inhmeh lo ti an awm lo. Jacinta-i hian ngaihzawng a lo nei ve reng a ni maw? tih melh tak hian an lo melh hlawm a, thenkhatin lawmpuina chibai an lo buk ve bawk nen chutah an lo nghahna room ah chuan muang chang chuan an lut zui ta nghal a. Rex-a tawng mawlh mawlh lai pawh tawp chatin a hma kawngkhara nula kawr fual sen no ha chawl mawi em em leh a hmel lah chu ziah chawp anga mawi leh duhawm a ni. Mahse Rex-a zawng a buai rei lo khawp mai. A thutna atanga rawn ding chhuakin Miss Jacinta hetah lo kal rawh u tiin a rawn pan phei nghal a. Chutah chuan chuta lo thu zawng zawng chu rawn ding chhuakin an lo thlir thap mai a, Jacinta-i pawh a zam ve lek lek mai. Mahse chuti maia zam chhe chi a ni bik lo. Chutah Rex-a kut phar chhuak chu lo banin an chibei kual ta dan dan a. Rex-a leh Albert-a chu an han ding dun chu an intiatin an inang kher mai. Anmahni pawh chuan mak ti tak hian an in en dun vang vang mai. Chutah Rex-a pa chuan, Miss Jacinta, ka bulah hian lo thu teh. I hming chauh kan hria a, ka hmu thei che chu ka lawm hle mai. Nangmah hmu tur hian ania kan chhungkua kan lo kal vang vang ni. Rex-a pa ka ni e. Hengte hi i chhungte vek an ni e, tiin nelawm tak leh zahawm tak hian a rawn be zui nghal a. Rex leh Albert pawh lo thuin rei lo teah chuan nula hmeltha em em leh nalh zet mai a hmel en chuan Naga nge a nih Assamese tih pawh hriat hran loh chuan Rex-a chu a rawn hrilh ru sap a, an inkai chhuak zui ta nghal a. An inkai chhuak zui ta nghal chu hmeichhia chuan intithu awm takin Rex-a kiu a kuah chungin an kal phei chu an inhmeh na ngiang mai. Mak takin Jacinta-i thinlung chu chhun ang hian a na zawk nia. Chutah enge ka lo nat ve ngawt? Ka cho rual loh. Ka zuam phak loh tur leh ka lawn liam phak loh khawpa tlangsangah lawn ka lo tum a ni maw? tiin amah chu a inhnem ta nghal a. Chutah chuan an kal liam thleng chuan a thlir vang vang a, dik tak chuan a thik a ni, a thik thlawt a ni e. He pa hi a lo hmangaih ta em ni? Amah pawh chu chutianga a awm chu a inzahpui lek lek zawk a ni e. Miss Jacinta hei ka fapa in i chungchang leh company chungchang te eng emaw chen min hrilh tawh a, enge rawtna te i nei em? Thui tak i kutah kan inhmah a ngai dawn a nia a rawn tih takah chuan Jacinta-i pawn a lo ruahmanna leh remruatna hrang hrang te chu sawi ve ta vek a, chutah Rex-a pa chu rawn ding chhuakin Good girl. Hetiang mi hi lawm ka mamawh ka zawn reng thin chu he company hian hma sawn ngei ka ring a ni. Ka fapa hian a lo hmu sual lo ve, engkimah duh a lo thlang fuh dawn khawp e tiin kut thing meuhin chibai an inbuk ta lawp lawp a. Ti teh u, i chhuak phei ve ang u hmiang. Party girl pawh a lo thleng tawh bawk a tih pahin Jacinta-i lam hawi chuan a nui vur vur a. Chuta awm ho zawng chu hall lam pan chuan an inzui phei ta ṭham ṭham a. An kalpuite an en chuan Jacinta-i chuan milian leh chungnung tak tak an ni tih a hre nghal mai. Rex-a nu lah chu mitmeng fing zet hian an inkawm chhung zawng khan chik em em in a lo en reng tih a inhria. Chu nu mitmeng chuan a hmu tlang vek ni hian a hre hial a ni. Rex-a'n a mitmenga a lo chhun chu A nu ngei hi a ni tih a hre nghal mai. Party hall an han lut chu music a tawp a, an lam an lo hawi thup ta mai. Chutah Rex-a pa chuan Jacinta-i ban a kaiin, Miss Jacinta Lallawmkimi chu nih hi party girl tih pah a, a ban an phar tir chuan kut an beng dar dar a. Chutah Rex-a pa chuan signal zeuhin music pawh a ri chang leh ta at mai. Room kawngkhar pakhat rawn inhawng atang chuan lam thiam rual an hire ho ngei mai chu an rawn che chhuak ta a, an sa haw ka ni ber tawh mai. Rex-a pa chuan, Ti rawh my dear, keini chu room lamah i phei leh tawh ang hmiang, Jacinta nuam takin aw. Tih pahin an nupa chuan an inkai chhuak ta ral ral a, an la va lai bawk a, an nalh dunin an incheina changkang tak nen mit an ti tlai nupa ngei mai. Jacinta pawn a hun tawn mek ropui zia te ngaihtuahin he hun thleng thei tura a pal tlang zo zai te a ngaihtuah a, a hnuk a ulh lek lek mai. Chutia a rilru a lo kawm melh melh lai chuan va ngaihtuah uluk awm ve. Terry chuan a ti harh zawk a, amah betu lam a en chuan Rex-a chuan nui sang hian a lo en reng a, Ni e, ngaihtuah muk khawp mai. Ka dinhmun inthlak chiang lutuk hi ka la pawm thiam meuh lo aniang. I chungah hian lawmthu sawi sen a ti hman chiah tih chuan party hall kawngka bul lam chu an ri ta hak mai. Chu lam chu rang taka an hawi an hawi phei chuan chhuat laiah chuan security pakhat chu tute thil tih nge ni ta le? Kawngka lamah chuan coat dum sut ha inchei smart zet sam pial than a lo khuih leh a bulah chuan bodyguard ni awm tak pali lai mai chu an lo ding bawk a Rex-a chu phun dipin bullshit. Kan misual a bawk maw? Min va zuam ta mah mah ve tih pahin engtik laiin nge chu mite bul a thlen hman tih pawh hriat loh karah chuan chu mite hmachhawn zawng chuan an hmaah tak chuan a ding ta vang mai. He pa hi tu dang ni lovin he company Aizawl tlanga an lo din dawn a, Rexapa partner a ni a. An pahniha tangruala Mizorama he company hi din tum an ni a, mahse he mi ver ther lutuk hian sum tam tham tak a lo tih ching pen avangin inhmu thiam ta lo an ni a. Chutianga hnawl a nihna chu a la na em em mai a, remchanga phuba lak tum ran sa kha a lo ni a, hemi zan hi hun remchang berah ngaiin ti hian a rawn che ta a ni. Rex, kal kiang la, mi tlak tlai lo pa, nupui te thuhnuai a kun, i pa kha lo chhuak rawh se, a rawn ti khur khur mai a. Chutah, inchhung ril zawk rawn pen lu tum lai tak chuan thil mak a thleng tlat. Chu pa hmaah tak chuan rawn ding an awm ta tlat mai, tu dang ni lovin Jacinta a ni tlat. Chang fek fawk hian Ka pu, khawngaihin min chhuahsan thei angem? An ti chang fal mai a. Chu pa pawh chuan a hmaa hmeichhe hmel tha tak leh nalh em em mai zahna nei map lova a hma a lo ding chu a en tlawk tlawk mai. Miss, kalsawn teh, hmeichhia ka khawih ngai lo. I kal dawn lo anih chuan ka duh loh thleng thleng tih a ngai dah ange. Tih pah chuan nam kian mai an tum a. Rex-a chuan, Jacinta lo kal kiang rawh, hei chu kan chhungkaw buaina a ni, a rawn ti ve nghal zat a. Hawi let map chuang lovin, Sir, in chhungkaw buaina chu ka buaina, he party hi ka party a ni tlat, tih pahin chu pa lam pan chuan an pen phei nghal pawk mai a. Chu pa lah chuan mak ti zet a lo enin, Umm, tih ngaihna a awm lo a ni e. Khawnge mi dawi zep leh bum hmanga chu? tiin a au ta tuarh tuarh mai a. Chutah Jacintai chu namsawn dawrin kal tlang mai an tum a. A namsawn tumna ban chu kut tha chak tak hian a rawn nam ding chat mai. Rex chuan, Miss, kalsawn rawh, hei chu mipa tih chi a ni e, a rawn ti leh sap a. A mitmeng nelawmna zawng zawng kha a bo vek tawh. Chutia an inkal kian tir lai leh chu pa kut a chelh reng lai chuan kut tum lian zet chuan Rex-a bekah chuan a rawn deng chawrh mai. Rex-a tlangval lian leh inphut ṭelh ṭawlh pawh a thal chiang kher mai. Chutah chung mi pali te chuan lo dan tuma security lo hnai apiang chu an thal phawk phawk mai. Rex-a pawh rawn ding chhuak lehin a rawn inthing harh a, dawhkan chunga tlan lawn pahin pakhat bekah tak chuan an pet nghal siah mai a, a pet a na tham bawk a, a pet pa pawh a thal chiang ngang mai. Tho leh turin a lu heiin a kian san mai hauh lo ang le, pathum an la awm. Chu mite pathum lian tak tak leh. Rex-a chu an inhmachhawn ta ran mai a, tuman chhan ngam reng an awm ta lo. Hmelchhe phaka lah chu inti thei takin a lo nui vei hak hak a. Chutia amah aia lian pathum a hmachhawn mek lai chuan Rex-a hmelah erawh zamna chhe te mah hmuh tur a awm tlat lo. Chutia khaw dang hawi miah lova an inhmachhawn ran lai chuan kil khat atang chuan zawi fiah taka aw lo chhuak chu a zawi hle nanga a ring tlat si a ni. 3 1 maw? A fair lo mah mah lo maw? In infiamna ah chuan ka lo tel ve ange tih pahin a dinna atang chuan a rawn dawk phei nghal zawk a. Amah lo hnaih ber tu chu a inrin hma chuan a khabe kualah tak mai chuan an lawk nghal bur mai a. Chutah Rex-a bula din phei pah chuan nui sangin tikha chuan a zia ta deuh e. 2 2 Thianpa, party tan ang aw tih pahin a zuang kang zawk a, a lo hnaih zawk chu vir mawp pahin an khik zawm nghal zet mai a, a hmelah chuan nuam ti hmel a lang mah mah zawk. Chu pa tlu tur invai buai lai chu nang ching pheiin cement chhuata tukhum vaw chawrh khawp chuan a awmah chuan an nam leh nghek mai a. Chutih chhung chuan Rex-a pawn a tumpui pa chu a lo tuk zal fel ve der bawk. Chutah mi verther pa lam chu hawiin, I hmu maw? I duh chu ti ta che, tih pah a pan pheiin han hnek leh nghek mai a tum lai chuan Rex a tawk e tih ri chuan a thil tum chu thulh tirin amah lo kotu a pa lam chu a va hawi chuan kawngka bul maiah chuan police pali lai mai nena a pa lo ding reng tawh a va hmuh chuan a nui ta sak a. Police ho chuan dim bak sak loin chung ho chu an kai chhuak ta dawr dawr a. Thil thlen dan chu a rang teh thut lutuk a, an hamhaih tlang vek a ni ber e. Chutia amah rawn puitu chu tunge a nih hriat tuma Rex a hawi phei chuan Albert-a'n nui sanga a lo en a hmuh chuan, Thianpa, insual i thiam hle mai. I chungah lawmthu sawi chen loh ka ba a ti hman chiah tih chuan Albert chuan, A tawk Rex, nang pawh ni la, khatiang game fair lo lutuk ah kha chuan i inrawlh ve dawn tih ka hria alawm, i huaisen hle mai tih pahin waiter in a thil rawn ken chu pahnih laiin pakhat Rex a pe nghal a. Let's get party an ti raih mai a, a hma lawka insual buai hmel pawh kha pu tawh lo. Music Albert-an a tih rual chuan music chang et awt lo ri chhuak nghalin thalai rual te chu an lam leh ta nghal suau suau a. A lo rei deuh takah chuan music system thlakin music kul raih mai Lovers Moon ngei mai chu a rawn ri ta riai riai a. Chutah thalai rual te pawh mahni kawppui theuh te nen inhaw lo tih hriat fe hian an su delh delh a, a then te lah chu an lo induat falin ei zawh mai tum te pawh an ang rum rum mai. Jacinta pawh dawhkan pakhat kilin hmuhnawm ti tak chuan a lo thlir veng veng mai a, chutih lai chuan a kil thim lama lam te chuan a mit an la nghal nalh mai. Rex leh a kianga awm chawt chu uluk tak chuan an lo si delh delh mai a, hmeichhia zawk chuan a duh ngawih ngawih tih hriat tak mai hian a lo chhoh melh ha mai a, a hmui lah chu fawh rem em em mai hian a dawh heu mai a. A mipa lampui pa chu tu fanu hian nge hnar phal teh lul ang ni? A hausakna mai piah lamah a mize dik tak leh a pa hrak mai te leh a pian dik zet mai te chuan hmeichhe tam tak mit zawng a la mawlh a ni e.